Friends, good afternoon. Today class we are going to have a discussion on the last tribe of the Mizos who used to settle here some hundreds or so years ago. Mom, I'm hungry. In van khawngaihthlak awm. Nunu bei siam khi a hmin fe leh chaw kan ei ang. Vawiin zana ka bei siam chu tui dawn mai mai. Oh my God! Ki chuan light tawk a i ka duang chu fek. I fate chu tawng dang tam tak hian turin zirtir la. Mahse, Mizo tawng nge a ngaihhlut ber theih nan zirtir la pe rawh. Awle tun zanah hian zu leh ruihhlo dona chungchang kan zir ho dawn a, tunah kan resource person i lo sawm ila. Hun tha tak min pek avangin lawmthu sawi ka duh a, zu leh ruihhlo yma anga kan tackle dan tur tlem han tih rik ka duh a, chu chuan kan economic and political. Kohhran leh khawtlanga kan hruaituten Mizo tawng dik lo kan hman a, kan mithiamte pawn Mizo tawng aia sap tawng hman kan uar zawk chuan kan tawng hi a bo zel dawn asin. Nang lah hi thil thial reng mai, kel chawl ang mai. Kel chawl te ti a. Thalaite Mizo tawng leh Mizo tawng upa hria a an hriatte hun taka hmang ngam thin hi ka ngaisang khawp mai. Hmana Mizo te khan kan tawng hi hun a la chang lo hria sela chu he class ah hian keimah chauh Mizo ka awm lo tur, kan tawng a bo chuan kan hnam a ral a lo ni si.